chung môi lệ sang chuana bung ni na ching khwal wal zun kan soi tak ang khan kho in lam nai tak an ni awangin ami hring chauh ni lovin an sia te pawh an in tlat pawh ton fo thina anu hur om lai lek phei hi chuan an sepa te chu anu hur zui chuan anei tu te kholo lam anu hur om na lam khwa chuan an ho bo dai thin chu wangin an sepa te lo ho lo zong chuan anei tu te chu a kho enge mo zok zoka chuan zan ria ka an kal hi a chul chang om fo thin ani sial te hi ram hla tak taka an tla a zan thim hnuwa chauh kho a chuan an lo ho si thina chu wangin zan ria ka zon an ngai thin ani sang chuan a pawh chu sial an nga si a an sepa lo ho lo te chu zongin bung pui khwa chuan zan riakin akal fo thin ani chutianga se zonga aria chang chuan chongmoi chu arim thina lal fanu le lal fapa an ni a an hmel le pumrua te la a thatok ve ve a in rim om tak po an ni tin chongmoi nu le pa po chuan apa te ne na in kom ngei le in nel sa tak an ni awangin sang chuan chu an lo be thalo ngai bik lo chutianga an han in hmu tam deuh hnu chuan an hriat lo hlanin an in du tonin an lo in ngai zong ton ta viau maya ma se chongka chuan mangai le in ngai thu chu an in shil ton ngam ngai hau lo thung mit mei le che jia atang ero chuan min holovin min ning bik lo zong ani ang ti na tur zong an in hmu ton ve ve chungmoi chuan la akai thina zan khat chu sang chuan nen chuan tluang hrui an chat duna chungmoi chuan tlangwal to tluang hrui hrual chu atlo du an ti si a awa han tlo don tak em ifa te puak puan tur kai nan i du ve phot chuan kan la mangang chu ti pa in nui sai chungin sang chuan chu a han mel deuh rala sang chuan chuan zakle mel phadeu dai ma se ti tak mel deuh si hian ka fa puak puan tur kai na na man na mun apiang chu katan pial ral ati a chuta rilru athil thui tak ngai tua nei ni om takin an ngoi dun tawang wanga thian dang te chuan tluang hrui hlui chu rap hnuaya khain an lo mu ta he mi sui bok hi amu thlen huna kan ho ang an lo ti ve mek boka chutiang chuan zan mun chu thiang lim le hlim tlang takin an hmang liam ta thin ani sang chuan chongmoi pa mi zia chu asia a angai dan anglo dewa a vai chuan za pa der na po nei hlek lovin a an khum phiar phiar du mai don ti a sherenga chu wangin khotwal tlangwal pani pathum hi alen pui zia thina ni arei tultula sang chuan te sia la chu a bo jing tultul mai si bo tak tak ningu train tak mo chongmoi la chu sang chuan a lo len kha deuh hi chuan a khua a lo har manin angai a lo thalo man zela chumi chu ti tur ria jeng ni hot si lo hian tuemo hi a lo thik ril man le hle mai train sang chuan chuan hui thal saru do kil them tang tugrek themper le themtleng ti vel hi aron ken sak fo traina zan khat chu chongmoi chuan sang chuan kha tuibur al li he si sang chuan tuibur muam ala mu hau si lova isebo zanna muam tan honro atia apa tuibur tharlian khat lung mai chu apia chongmoi pa tuibur chu tui thol te nau tiat ani kan ti to kha sang chuan angai na hремang lo takin kavalom don ve al tui khopang chu tin ala ina thena puam chin tuma a han hon chuan tuibur al ozong alo nilova
chung moi pa zu tha le thlum ber mai chi chu alo ni reng maya in po in phal talo chuan puro muzuk fei khom an soi ang mai in ada thata veng mai ani zan khat chu rang chuan te thian za ho chang moi tin a leng chuan thut mun an rem fel man chawa ti po an la chat man lo chang moi la kai tum chuan bang thlang lam chuara a hui chu chuata ala thla a muilung delin adel cha ta anu chuan mami lakaya thut mun ni rem fel ma khan vok chubel chuan lai kha tok turin tui han lei nga lo ro ati a chuti lai tak chuan le an khoral dai bullok phulmola chuan sete pakhat chuan angam lo atong ani ti hriat takin a on taroi roi maya chu sete on thom an han hriat vele chuan kholaya se bokte chu an thoda sung maya apachal te chuan beng le ring tun in an lu an lei luka an phit duta se puilo bokfal de te chuan an no te nen se pachal te chu an ran bel khupa lau nei ti hriat takin an thul hula in hnuai lama la vakte chu an tlan che ura mar an tum duta an tlan che zong te chuan thammol te chu an sunging dot mai boka chutianga sete on thom an han hriat vele chuan phulmual lam dep kho fem lamami te chu sa atla e ti in an lo awa chu vele sang chuan chuan Chehlan hnuai lama chongmoi pa chempui chu ala loka khoilama nge ti le tlan chua arwal nga la indanga tlangwa leng ve te po chu khoilama nge ti in an lo tlan chuak ve nga sunga dai fem lama mi te chuan he lama an ti a chen khatin man mo takin me cher an buat sai soka chen khatin fei an run lek chuaka chen khatin silai an run pu chuak boka wal upa te chuan chin hriat lo tu ma mei cher chilo chuan tlan mai su kalfal bik po om hlek su ti in tlangwal ho chuan awa chutianga wal upa te zai chu nga in tlangwal tam tak chu khoilama nge ti au chung zelin kholai faya chuan an phi chung hloma Siang chuan a ero chu chutianga wal upa te zai chu ngai man lovin chan tu ngai em sete on na lam phul mual lama chuan chak takin atlan nga la thade chholam chu atia ve lai ani to awangin a eng wara phul mual awathlen chuan phul him jinga chuan sepui pakhat hi mang angti hriat fashion hian alo vel thuaka a phit duta sang chuana a han mu vele chuan ilo thleng ta mo min chan pui thwai ro ti ni om takin a ron pan ngal ruaka a hnim thuta a mui chu anol nu a mai a dar vel le a ngong te chu a thi hne nu a sang chuana tlangwal chakle huai sen mi le sa ma zam ngai lovin chutianga sepui mang ang a han mu chuan a khongai ta em maya tin ama lo ti mang ang tu sakei laka chuan a thin a ur ngal em mai buka launa chuan a thin lunga mun a chang phak lo chu sepui fe chuan ran a ti taka ano ram to tak chu sidang te hnunga chu mini chuan fal takin a hotlai puya chu rem chang a mangin sakei chuan ano chu a se sakta a chu ano chu chan chu atumin han beisa te ma sila a chan chuak zo tangang lo ani ti a hre thiam ngal maya sakei hnu ma chu zongin sepui lo om na lai vel phul chu a han pal tlang ngal bora chuta thano eng la chuan sakein asa sete a hnu na hnu ma chu a puta a chu a chui ngal ta zata thing bukin thlaeng a hlia thei chang ro chuan a thil chui chu han bala le deuh thina a riam thei nei chun chongmoi pa chempui chu a trul thuta manghal zat thei turin nget takin a huma
chuta le amalok hlam ni emo om vela korte a chuan sete ke hnung lam azang thal zonga om chelai lai chu a hmuta a chu churang takin avapana achem puiken lai chu a se ko loka sete ke a chuan akut khing ni in a huma a han pot sok maya chuti lai tak chuan mei cher chi wal upa pakhat le tlangwal pahnih te chuan an ron fin ve ngala chutia a han po chuan sageila chu a se lai chu a thah du bik der lo chuta sang chuan a thin rim chuan a kut le lama a chempui chu chu in a le lama setike chu humin thin rim le zam lo o ti hriat fashion ring deuh maya thla ro ka ti pa in na deuh mai hian a han phi le soka chuta zet zong sakei chu azama ngol tot a chua zui ngam talova a se lai chu thla in lung oi lo taka rum mul ngol chungin a in sa seng ta zul zula sang chuanan sakei sa se apo thak sak zo fel chia chuan mi puinol puipo chu mei cher nen an lo thleng thla zui ve ta ngala chutiang chuan tam a eima in sakei chuan a sa se seteki ron mom ve an om tiu teu chu a hu hang angam lo wal sang chuan laka chuan a chan ta ani lal lom zong soile ti hi khoya po tu te po in kan chak le kan tum ani chewa chu khovel pian zia ani sang chuan lek phe chu lal tlangwal ma ni se tu chunga ma in luling ngai lo le nun tha ani a chu wang in ke puika ata asa se chu saklai chiang takaron mutu wal upa le tlangwal pani te khan a chak le huai sen zia han soidar vel chu nuam an ti em maya chu mi zan la la chuan sang chuan huai sen zia chuan bung pui khwa chu a fan chuak ngal ani chutiang thil an lal pan alo hria chuan khonge chutiang tlangwal huai sen ka unau pa sang tin luai fapa chu ka ai pui zunga thi ka han zuk te ang ti in ama sang chuan ta na a hnial han hnial rual lovin a khon bol zinga pakhat chu a kau tir ta ngala sang chuan chu alut fel chia ti in lal pa chuan atum pang sekino chu sang chuan han pek pa hian sang chuan ho te ka tumpang sekino ngat hian ha zu ka han zuk te ang che ti in chu sekino eng puat mai chu a han pe a sang chuan ka phul ve ke ai ha le thanem zok heng tlangwal ho hian choi masate zok se ti in hoi hom takin kil khata chuan a thutlum ta zoka bung pui kholal tlang chin chuan ti tak o deuh hian sang chuan ka kutin anga kreng che ania a han ti chuan hoi hom mel putak a panin bung pui kholal pa kuta sekizu no lak pa chuan ka phulo asin mole a han ki sapa tlem a han tema lalpa hne na chuan khoi kholal zu ma in vathum khum ngai su a han ti a chut mun lampan le pa chuan e khai chian te u a thum e ma ka rui ta der mai hei ka palwai I chem puila chu dil set lo che in ka hum chuak thlaruka om na nga ya hian ka han thiat le ange ti pa in chem pui chu a han thiata reipo thuta lo chuan zol buk lampan chuan a chuak zui ta ngala chu mizan chuan chongmoi chuan amut muna chuan khwal khwa a le ngal tu te sial nge ti po sha thleilo sete pakhat mai ata na changkai na po nei hleilo ke puika achanga chutianga han phor sak ngam ngat mai chu thil om thei tura po kalo swang tua phak ngai lo ata ni a ang chung han be chu achak omin ava han thamwan thak don tak em ti in ril ruting em in angai tua ta neu newa chutianga tu kho siat pui hleilova angai tua vel lai chuan khwala chu alowar man ta der maya athowa tuk danga ti thin ang pokin jing mei a chema tui choi turin aliam zui ta ngala